Mà salama khan JC security te thu chua le CCTV a lang sang sang te kan tilanga amaro chu thil thleng tam zo kha CCTV na a cover phak lowa thil thleng ani awangin lelam soi bak an soi chhon na ba kha chu soi tur vak kha omlem lowa tuntuma chuan kha video viral ma sabera cameraman nen khan kanin bia kha boina thil thleng are chiang ber tur ti tiang ati ra tangin aron suya thil thlen dan sang sang te chu chu kan ngai thlau do ni tu tuma chuan muna inom dan vel mo atira sula inom chan vel te le tinge in ti chho dan vel kha sui phut tia Con thuyền bay accident mo chú mi chú còn cần puya chọn cần ha ha thì cái này ama ka hạt lâu như chú mo da này rồi về trang nghe nó ni da ni adi tong agape ang kalpi po agape tayo hindi falle mo chọn chọn hindi puya chọn chọn dang chọn hoja toa chọn mình lom puya cái mani kan mo chọn chọn papa kan men chọn ô na han chuai ta CCTV om na noi kan mo ani le mo lo ti khami CCTV hay em thonga khata lang ho khanang mani thian ho vek nge ai ni lo ka chu kan si ran lo om pani chau ma nang mani big chu pani chau chọn chọn chua chọn kami skill ti thian pa lian ve do ka mo kami a thian pa ve do ning se chọn security chu ni lo nga te ro thian pa thian pa chọn nia chọn aron kala kan thu ni chu chọn aron kala chọn zer kha mi ron ti la mo ko zoi lo hay thian pa ni nga che chọn thian pa kana pe a chọn kala chọn anu ron kal ya zui nei aron te mo ei kalunal to wa te ka ti te ran te chọn nei du mi ka te a chọn sit noi kan thana la choka mo kan lo pe ni chu no khat chọn akala chọn aron kal le na nem te nei i chu chọn na te ai botol san ve ko botol san ve ain akem tong chọn i ron di le ni chu wei kum chọn ani to la wei yom to la kan te a chọn kami kha chuyện ba kha văn minh cũng phải chỉ với là hai lần chấm không ít bốn mì á lần chỉ cái số thì anh liền do cả anh vọc tới son ba khan cho anh thì khám cho nó cái đó cho thì văn minh cũng về đó thì cái thì anh lần thì bốn mì đấy cái bát bốn lối mì cái lâu thì hai bên mà rồi tách đầu hai lệ đúng không châu mì xôi la lần thì cho cái chỗ mì lần thì đến đúng không ôi ngâm cho mình nếch la cái thì cho mình nếch la đấy rồi chứ anh thiền pa khan thiền pa still thiền pa chuan kan nim phaya chuan ka thiền pa polon ting ve nga ka khoi lo kan hek lo chu min hek no kan nim phai ni chu chuan a thiền pa skill de kha awa chu ka CCTV langa awa pun ta ni don ti dan mo chuan awa ko wa tan phaya chuan kan bulak ka rom bulak han mi ron hek la hin bu tero ka tia chuan mỗi số hay ngầu rồi khá rồi chuan skill de an to ti chuan boi me lo chuan ka pa nen zo khan thian pa nen zo khan chuan kan hmu chuan skill de ha rong kal phaya ein boi na to ti kha ti ram dia chuan khan aron tan hal to pani chumo chuan khan kai hial thawa kami camera ka lak ma khan voi hi kan hek to ni chu chuan paking awan lo dang su de khan chuan thim dim do chuan chuan video kala dong ga chuan kala chuan camera ka ta ro dia chuan kala evidence ka la ang ka chuan camera ko na ni ron fol le a camera ka la ma chuan min ron photo ni chu so an lo tanga chu min nuwa tiang kha thawa chuan min ron nek zui le chuan ti khan an thauta video lang vek thau mo kha chu chuan ani le mo lok thami CCTV lang ta CCTV lang a atir khami I ho thak nu khami camera ku tai chu thak I chu thak ma nge nu camera I lak kha
ama jok mo chuan ani chuan camera khan kala ta chuan han mi lap ta ta chuan patling pakhat chuan iwa do the ve mi ron ding zo ma ha zo khamo chuan to be la anna ka dia camera ka off khan chuan motora khan ro chuan phone ka pe a chuan ka in hial thawa de ha hial thawa ka khoi sim mi to chuan khuta ban bulak ka in sual ti mai lo lo khamo ta ka chuan pani khan mi ron be ron ban ka ra khan pakhat ka te mi ron zia chuan pakhat ka pe so chuan pakhat ka an nem thai khamo i chuan an nim phei ta han fair ro an tia chuan an an hol de uthup chu watro in fair ro an tia chuan i zai dang mi de don chuan i anu chuan han ka bo beta chuan an ne ka ni pon yang han ron la slap ta thawa chuan atok pa mi ron charu de ka tho sana chuan min putar pa han mi ron nem sona mo putar te mela kha i patling we do lom kha mi han mi ron nem sun ta chuan an kan chuka chuan ta hial da bokai hial boi le tho chuan da bon mi ron rek bor ba tho chuan ching ngai dang wadi lamo ta police ko tum ai ni lo am lo fiu sin ha chu te chuan an soi box sia ai ka chu se pui du amu na om ho kan an sa dang chuan i police ni lo in mo i au te ho rong ko zo an au ka soi chuan eng lo nia chuan ka chuka chuan ka chuk thla chuan phone ka thing hila ka han la le a khai ron chole ngam ma lo ron te chuan i hei phone hi a ron la ti motor pon hi a phone thing hila ron la an te motor chuan to khan chuan i ka chuk thla chuan in tu tak tak chuan ko ta access na ko ron chuk thla ro ba te chuan ka chuk thla chuan CCTV an tilang to lo ni ha ka chu an kat nu la mo chuan i en le ka ba di le na tu ba pon ngai kan kal do na mo i tui da taxi stand ka chuk thla chuan anon chuk thla an pani kan chak to in an tlan thla chuan ka chian pa ne chuan palian ve do ber khan ning sia chuan chuk thla tel ve khamo bo sumo hei ting no ni khan te chuan mi ron lap le ha to min chu beauty ka han chuan ka thawa chuan dia ngai nem bo chuan ka khu tar ka sum tar ta chu mi bo to mo chuan sum tar chuan i a soi tho pa ting pa khan chuan ka chian pa ne hangan thawa chuan ka chian pa ka ho to don hei a hon to la ni chu mo ni chu em bo la ma de ni chuan i sai kam ko na ni chuan i lo mang chu ko lo mang hei chian pa in box sia ka tia hei ka chian pa chu ka chian ka be se ngai ta ma kha chu lo mang chu ka tia chuan nam de i ka chu ma ka lu ta ni chu chuan ta ko tum ni tin la tum thau an sa ka chum lo kan ta lo lu ve de on te mo chuan ka lu ta chuan pating ho pon mi ron la ti le ta ta chuan pating ho pon chuan e sum theina ang lo do te pating pa ta chuan mo te ve da ho chuan i nau te kha zo ni chu he ta i dam na han chuan an thau da ve ka chung pom pui ta kha thau ve me ron tia chuan lo man de tu thau ka mo thau ve me ro ki ta long ve ri me ro tia chuan han thawa chuan i apu te ho on yang apu te ho te thian te ho kha an khal khom to ha chuan ngei boina tu ti kha ti mi ron zo ta chuan so ya chuan anon tan thawa ko pot to kin chuan man be dan ho pi ni mo apa lian chok kha chuan man be da an ho pu ya chuan e chu kom ve reng chu an ma ni bo chuan an chen da me lo kha mi da bo han chuan i an ho nu khan de chu an ho kom le ko ta fast floor ka thu le ta la chuan zin da ru ka de ni sha chuan ta chuan khoi nu khan ka ho ni chu chuan ni dok me a me ge da tang ka chuk le mo a lo la thu ni skill te kha chuan ro je ko mai to te kha de ka tia cái chuyện lòng tiền với đến đó còn chỉ số mà không mua rồi thì nghe cái tôi kỹ năng đó rồi mấy người buổi đó buổi bảo tôi sẽ là what thì cái cho sang tôi còn chú đủ na cho để hắn cái bên đủ này tại riêng cả là bốn mua xem anh tụm lẩu đây là vài cái tay ha anh ni ama ber kha chu aron khami in bula kha chu na ron phei ve chong lo ta zu chu tiang vela chu na ron kal phei lo ta te ron thil in nom na vela chu tu a khan mo ama chu ka lo a thian pa ne in hanin ti boi khan aron chan ta ti na ni ber ani chu te ro eng ma se lo khan
chu ni don chu an he ta security ang lawa kha chuan an in ti buaya a soi chu soi thowa in ti buayan oma chu cover thela no chu ka tuma tin a soi ta adik deuh tho si in a soi ni chu a o mang ve deuh tho si in verana ani le mo nawa hliam ve li turem khami oi duna pon ka mai vung te poloma chon ka kut te pai ei lu me thinda ka te thathei lo mo be ka to lo chon ba na te pon ka lu abo apong om bo khai min lapna to po ka mai polo vung hai ani tak cha ye ma ka chon ai ngai bo lia mai ka to ma he khang ka chen te ka thona ga lo tim to ka po sa su ko te no ai lo en ve mai ro ka te ka po an lo po ta ni da chon mo video khati khan aron pheya chon inin khami video lang kha ani ta phota chuan chumi nuwa chang da ha zu mo video ka lak ber khan ni se ma chu an yang video lak khana thin rim zol ber zel ani ha ma te voi ni ron net no ne ka lak to chuan chumi nuwa ti khan in fera ngai dam te di le choni chukla an anuwa enge kutin thak vel kha chu om to lem lo tero kuta athanga mi ron lap le we khat tu Pakistan akhang anga kan oma chen kan mo ani tak alan dana tang khan thriat thiam har lu tu ka khami CCTV no ko ka atu te khange thian tu te nge thian lo ti bo hriat than kha har lu tu ka an soi kha a fian tok lo bok se mo nó ở trên tiền ở cái chỉ nên đội trong trong campo là môi đầu về đây là đấy tía anh về anh xuống em về tối tôi có mơ biết là khỏi sao tôi có mơ các khu tớ chắc là nó có tìm kiếm tổ ở tôi như các khỏi nó là các thì mấy là con cái gì nó có gì vậy mà nó hết thật thì thật lâu thì là cho nó còn tóc độ mà mình về đâu có thể có thọ sang cái sao chú con biển là duy lệ hay là anh ấy đặc chứ cái bộ siêu thị cái nào trắng về tổ thô mô về cái nào trắng tổ em bộ anh tôi thôi là tiền hàng trắng đấy rồi em rồi tiếng ấy cái hết tiếng đó mà không mô Jesse security làm te thu chua khan amona zu in na noma ti chuan zu in te inti boite khap turin avakala te chon boina hi lo chuak ta ti na soya a soinen po a in zul hle maya abula ompa security kor ang deuh have pa an vok te puak ta kha vakalin zu ava in tin an soi ve thunga te chon ti hian a hmuna zu anin le in lo an ni lam hi ti hian ka zota lai kan in in to lawa chon mi ron dira ma khan chon sit noi kan da na chok kamera lang phalau alang phangem le kamera hoi te khan mo scooty do kan da ai long tem chu te ka pe an om to lo kan ti kha an boina ron siam so to mi do be chen pa boina bul tan in tur ta vek ani ber chu tiro ani la a tha la nau pang se tha za lak lo bok se ole te khan kha khale lam thu soi chu ni CCTV kan en le security te thu chua JC security te thu chua an security na athu soya tanga ente tin tu na video lama saber tu ina a video lakte chunga tanga han en chon an thu soi chu a in zul de uthep thupa amara chu then khatin soi kim lo ten neya chung vel chu thil omdan ani mai mela te chuan boina bul ronin tan na ni ta alang ber chu security ina a soi dan chuan zu in boina siam atia te chuan ka hriat ngai lo atia video kan en sang sang khan achan ang reng view khana lang thei boka wangin hemi bi ka chuan anin hrengei tura chuan ngai taila te chuan boina zong lo chuana bul pui chu he an vok te puak pa hi alo ni ta ti na ni he ta mi zu vodila te chuan an lo pe an lo khongai an lo pe te chuan chumi nuwa an zu nei to lo nuwa boina wasiama adavati boya chuan at security duty chu voponin boina siamanom ti in boina wa chok chuak ta te chuan
atira an pahnia boy si khan ahnua chuan security le tuna camera thala tupa boina alo chuak ta ate chuan video camera ka video masa khan ka thu don na afu lo deu boka kha thil thleng kha ahnua video khalak khang thil zong zong thlen nuwa thin rim fe to nuwa thalak chop angin kanhan soi chuaka chu kan thu don na ania amaro chu tuna lo lang ta chu heta camera lan to lo nuwa atira anin hnial boy nuwa kha video khalak anita ti kan shele ta adik ngei tura te po ngai la chan chu video ina cover lo hi mun tamama tamber lai zo khi CCTV na a cover lo lai hi anita po ni sela he boy na hi zia lo takseta soi tong khan helai hmuna zu in hi adam do in tuala zu in shim shim kha thil fu lo ani ngal shim shim ani he zu in pa ti mai teng boy na chok chok tu pa ber tina lo pe tu te po hi a fu viau lo ani adam do in kota tlom ngai taka zu mi lo in tir kha chu a fu berlem lo a tul berlem lo khop ani chu chon boy na ron ring chuak ta chi ani ti chuan ka soile soinu security professional lo no pang thazarual ti mai teng tlerol thazarual bai kha aron che chuak ta police in report emo atul da nga malak emo lampang khatum boy lovin a thei ang tokin a area alo maintain ve ringot maya tharum mangin a fu lo zota ni ka ngai dan atira tangin he thila hian thiam zok le thiam lo zok soya har athiam lo ber le dem mom tur ber chu heng zong zong la khom to nuwa ama sabera tan chuan an vok te puak pa hi dem mom ta bera tu lo takin a pora tu lo takin azual ko boka tin chumi no security te tu professional lo zetin security awat che vele thunga tina tira tu lo tak pakhat chu zu an lo pe bokani a fu lo vel vek chu wangin thiam thiam bi ke mo thiam lo bi ke bo soi chiam ngai na om vak lo amaro chu kutin thlak te hetianga in ti te chu atul viau lo video ma sabera khan hemi chungchang ka soi ma sak bera khan security te kan rama mi fel tak tak le me tha tak tak ani na ang tura an thupek mu kengko mai te anom lain in pai bor ta ka wanga police emo intita dan kengko toimo intita anom fochin hei hian security te kan ngai dan po hi nasa takin atitla niam ni hena hriatani then khatin kan duty na area chuti anga chuan mi vok theina ka nei mi vok theina ka nei a chuti anga ti theina dan chu ka nei lo ti mai te nom thin amaro chu khoi security ma hian entianan an ma ani in defense na nemo self defense kut thak an tuaran lo in ven na ani emo an area te lu ruk tu memo khatiang thil ruk tu memo khatianga ta na trul big le poi mo bi ka an mana ngai ni chon thu ran lo ni se mi kut thak emo mi no darna khatianga nga inti boina po ni lawa mi kut thak min kutan va thak ni lo man ve ri ngot ang chi te mi no darna na vawok ri ngot ang chi te thil fu lo ani atul ani chuan police an ko langa thu nei tu ten ko langa nin ma an la ang tin police pon an du duin mi hian vongot ngai lo ti hi hriat tela poimo khop mai pori se ti khan thil thlen dan sang sang te site abc thleng te po in kan the thei te ang CCTV alan dan te tin apuna JC security lamina an soi dan te tin ale lamina an soi dan ti khan kan the theya thutluk na chu in kuta ain ngat chu nei alar tur dik taka lo lar ti po alang chiang viau maya lo yom de umai chu a choi kang tu pa vok te puak tu pa hian duai ne la thak na lo de uleka ai sang de watang hian an thak sela phu veria win a hriatani boina zong zong bul poni se he thil thleng hian mason kan ngai na la ya insiam that kan ril ru insiam that kan ngai na lai sang sang ate mason namin pe se ka du khop maya private security te kan om dan thin te mi puina min mu dan te min thlir dan te rechungin kan na te rechungin tin mi pui te pon private security te kan deal dan te kan mu dan kan thlir dan an order mon keng ko ve thina ni ti te poi an hria thiam pui ve angai khopin ka ria po se comment laba ingai dan video pathum yen to nu hi chuan uluk takin iron comment ve don nia